I chawngkawr dik tak en teh u hei man a tha em mai hei ka u te step hnuai en teh u khi a va rul man thiam ko an ngai nih hi hi an den em mai ui han man mai han cheh chhum mai ka va duh ve. I bei rapthlak a a chhuk chem ang e i lak a chho zui mai. Hei a sei phian. E ui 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 tam leh tlat tawh a hei heti laiin Aw heng ho hi kan dah zawk. Hei lung lung tawp inkarah hian maw khi chan khian kal a khi te hian a tia khi te hian a vawiin pawh a awm ri lutuk vawiin chu. Chuan tunah khawi laiah nge awm? Hetah hi tan hian a tling lut leh daih a. A luh laiin hmu mi? Aw. E ta hetlai hi ui rem lo tawp a kal theih lo nia a rem lo tawp a ni a va en theih lovang ka pial thla daih ang tih hlauhawm tawp tiraw dawh loh chuan dawh loh chuan hetah. Tah hian a vak chho a. Dak a lut leh thin a maw eh a kher a a hmun hi maw hei khan vek a ni sia hei thingzei hi kan dawh phei tawp a nih chu maw.